Tuna kan awm mek na hi ah zero point a ni a helam pang khawchhak lam panna kawng a nia helam pang hi tin helam hi Tipaimukh road national highway 150 kawng kha a ni a helai kawng hi N_H_I_D_C_L in a a siam khilai tlang chho zel kha a ni a tin tunah hian ah sawrkar hmasa hun lai atang tawh khan helai hi national highway 150 siam thatna tur double lane turin. An an buatsaih a chu chu ah pawisa khata hman tur sanction sa vekin ih crore aw vaibel chhe sangkhat zanga ruahman sa in a awm a chungte chu tunah hian survey te pawh an han nei chho a helai kawng eh seling atanga ih sawlai tipaimuk thleng a ni a helai kawng hi pawimawh em em hmar tlang dung kawng pawimawh tak tur a ni a saw lampang saw ih thenawm state te nena kan kalpawhna tur kawng pawimawh tak a nih vangin hei central pawhin a ngai pawimawh a state sorkar ah hmasa atanga tuna ah sorkar kan hrawn chho mek te pawn ngaih ngaih pawimawh a hlawh zel a hei te hi helai tlang dung tana hmasawnna ropui tak tur a ni a tin ih kan kalna tur lampang pawh hi. Hei kawng a tha chho zel a engemaw chen chu marawh chu ah kawng engemaw lai chu la siam zawh loh leh la siam hma bak la tih hma bak tlem a la awm niin an sawi a chungte chu a hmun ah te khan an kal chilh ang a kawng tin hmun hi eng chiah engtin chiah nge a awm dawn tih kan hrelo a marawh chu hei ah tunah hian Aizawl atanga chhuak chuan helai kan thleng tawh a tluang taka kan kal theih chuanin umm. Zing chaw hi sifa velah ei kan tum a ni chungte chu nia nia a theih ang ang kawng lakah te an cover han tih lan chhoh zel kan tum a ni an thian te an ni a pu ze pu ze lalremruata a ni a he sir eng nge kan kalna tur hi huphurh awm i ti em kan kawng te kawng pawh a tha lai chin chu awm a tha lo deuh te chuan awm mahse engin Tluang takin kan kal thei tur ah ngai ang. Aw, nia tawh. Tluang takin kan kal khawiah nge chaw kan ei dawn kha? Sifa ah kan ei ang. Aw, a nih chu biak san ni tawh mi? Aw, ni tawh e. Biak sa tawh maw? Aw, aw le. A va lawm awm em. Nia, hei Pu Remruata ho hian kan kal dawn a nia. Tin sawtah sawn kan thianpa a ni hi driver ah kan hmang ta ringawt a, kan hotupa tho a ni a. Tichuanin David a ni a, David a. A ni a ni hi ah enge a hahthlak em motor khalh e hahthlak lo ve hei te chu hei hu phur em a ram leh hnam tan chu kan tlan zel anga ni mai lo ram leh hnam tan tira a van hlimawm dawn em tiraw nakinah kan rawn ti chho zel ang tichuanin tihian kan an lang ho ve reng reng pu chhante a a ni a pu chhante enge hei a nuam i ti em a zinkawng zinkawng hi zing i tho hma em. Tho hma e dar nga atang khan ka in pei at mai. Aw aw. Tukin dar eng zat ah nge i thawh Pu David? E dar thum leh chan ve ka tho kei chu. Dar nga chuan ka in bual daih tawh. A nih chu. Hei kan tlan tan leh mek a, seling kan thleng tep tunah hian seling daiah kan awm mek a ni. A theih chin chin khaw chhung han tih lan kan tum anga a vai erawh chuan kan ti lang thei lo ang kalkawng te pawh a then then lai han tih lan kan han duh dawn a. Helam la tlawh ngai lo te kan awm takin a theih ang chin chin han tih lan kan tum dawn a thlir tu ten a bul hrang a tawp thleng a min lo thlir tur kan ngen a che u. A hi Saitual district huam chhung a ni a hei khawn hlun niin khawn nuam tak pawh a ni e lai hi an field a ni a lai hi inkhelna lai hian football te pawh an practice thin a ni tin biakin te pawh ka rawn hmu thei e. Kan hma lawkah sawn kawng a inthen a ding leh veiah aw keini vei lamah kan peng thung dawn a ni kawng tluan a han tih lan kan han chak viau marawh chu hei kan video te a thui lutuk loh nan eng emaw lai te chauh han tih lan kan tum dawn a ni kawng a la rual mam tha in tlan pawh a la nuam rih viau mai a kawng tluan in eng nge kan en dawn phei chu kan hrelo a hei a bul atanga tawp thleng a lo thlir turin kan ngen thar leh a ni e awi keifang khawdaiah kan awm mek tawh a hei saitual kan lut tep a ni keifang kan lut tan a ah reilo te ah saitual kan rawn lut leng a hei saitual leh keifang chu a inzawm a khawkhat. anga khawsa an ni a keifang huam chhungah kan la awm mek a ni khawi laiah hian nge V C area a inthen tih te kan han hre vek lo a hei ah kan hriat sual loh chuan helai hi Saitual area zawk ni tawhin kan hria amaherawh chu aw a sawi sual chuan ngaithla tu thlir tu ten min lo hrethiam dawn nia. Keifang area kan pel a Saitual kan lut mek niin kan hria. Awle ah a thui lutuk lo nan tian kan han duh tawk rih phawt ang. Phullen kawng a nia lampang hi Saitual atangin kan peng thla tawh a hei kawng tlemin nichin a kan zawh ai kha chuan a lo zim leh hret a hei chu single lane ang chi kha tiraw a ni a chuanin double lane kan zawh char char a single lane kan han lut thla leh a ni a tunah hian dil khan kan hma bak mek a ni kan chawina tur tlemin kan la hlat hret. Kan driver hi hah tawh emaw a beng chiah langin kan be teh ang hah tawh em hei pu ruat hi hah tawh em nang e hah lo ve thut mai mai te chuan nia tiraw motor hi chuan a nuam khawp a lai tlang khi a hmun hma vel te pawh hi nuam khawp mai kawng sir velah te pawh hian lo neihna hnu tih te aw huan te pawh a awm a ni te hi ah te kawng J C B tih ang reng bulldozer tih vel te pawh a awm vek a ni heng lai te hi an to del khawp mai ropui khawp mai te pawh ni se mau hmun te. a rawn thleng phei a amaherawh chu mau hmun hi zau vak lem lo a aw thing hmun te a ni a feh tur te an ni hlawm a heng te feh tur te khan an ti lang lawk ang e aw tlang chhip te pawh khi lang hei sinai tlang nge ni sifa peng kan thleng a sifa peng kan thleng a khawi lam nge kan zawh zawk dawn helam helam hi eng peng nge sifa kem kem li aw kem li atang hian aw kan chawina tur sifa ten kan kal anga hemi kawng zawh hian sifa chaw kan chaw kan han ei lawk anga chuan kan let thla leh anga phul len lamah chhuak leh vang vang dawn a ni chuanin a tlang chhip deuh reuh mi sifa hi tlang ah tlang fur lai te hian sifa thlai aw Aizawl ah thleng thla nasa a ni aw in engzat bawr nge niang sifa hi a inzawng ka lo hre hlauh lo sifa chu nia hei hi kan thleng kan lut tan chiah a chuan chaw kan ei dawn hmar lamah khawi lam nge ni hmar lamah lo tlan ila tih aw hmar lam chu hmar lampang aw saw lampang saw ni saw hmar lam chu khi lampang chu chhak sawi tawn khan hei sihfa tunah hian kan awm mek a xvcp a ni a pu kela lawmkima a ni a ani hi nia helai chungchang vel an khaw chungchang vel te hriat kan duh thenkhat khan an zawt lawk dawn a ni aw le ka pu i biak hman lawk em hman e a ni che ni che hei i nalh riau mai a a nia a ni chuan helai inkhua sihfa hi kan rawn lut a chaw tui tak te win an ei tir a kan lawm khawp mai a chuanin inkhua chungchang ah nia zawhna tlem zawng kan nei duh a inkhua hian in engzah nge tunah hian awm chu. 220 velah kan inchhal e. Chuan mihring cheng zat hi a tlangpui. Sangkhat 200 leh sangkhat 300 inkar ah kan awm ang. A nih chu mawle, khaw nuam tak chu nih dawn chu, nuam tham maw. Nuam tawk ve thingtlang ah zawng. A nih chuan mipui nawlpuiin a eizawn nana inhman deuh tlangpui hi min hrilh thei ang le. Umm, nia Sihfa hi kut hnathawk hi 180 vel hi chu kan la ni a. 120 vel hi sawrkar hnathawk leh sumdawng te an nia. 180 vel hi chuan kut hna kan la thawk ang vel a ni e. A nih chu mawle, kut hnathawh han tih ah khanin eng lampang deuh nge huan lampang nge lo nei? Khami kut hnathawk 180 zingah khan huan nei hi chu tlem te a la ni ang a. Inlinga te hian huan nghet deuhah hi chuan kan bur ang a, 75 ang vel hi chu tlang ram lo neih kan la ni. Aw aw a nih chu mawle a ram vel hi la tha hrim hrim a lo nei na. Ram hi chu la zia kum riat leh kum 10 inkar leng vel hian kan nei kual tlangpui a thlai chu la tha tlangpui. A nih chu mawle va lawmawm em a nih chuan hei a khua hrim hrim hi khaw nuam tak a ni a zo nuam khawp mai helai kan han thleng chho a ih a mi cheng ate hi in lungrualna tha em khawtlang hrim hrim. Sifa khua hi khaw inlungrual tak kan ni a, Kohhran pawh hi Kohhran hrang hrang kan awm ngai lo, a awm thei lo a ni ber mai. Kohhran dang te pawh hian hma rawn la thin mah sela, Presbyterian leh Presbyterian leh Salvison hi kan ni mai a, Seventh Day hi inhnim thum an awm a, sawi tham an awm lo a, tiang chu kan dinhmun a nia, khaw hlawm tak, rilru hlawm tak, pem khawm khua lo. Tiang chu kan dinhmun a ni. A nih chu mawle ania motor kar khan an side pah lawk anga awle tlan tlang sela kan chhunzawm dawn nia. Awle a nih chuan hei a nuam riau mai khua hi sawi tawh ang khanin zirna lamah te hian eng ang nge zirna school hi eng ang nge in nei? Primary school hi pahnih one leh two kan nei a middle school pakhat. Government high school pakhat tiang chuan zirna chu high school thleng anih chu sang berah Saitual town area kan nia Saitual kan hnaih avang hian Saitual ah hian higher leh college a awm a town area in a huam maw Saitual town ah kan awm Sifa hian N G O hi tha takin a awm a M H E P Y M A leh M U P hi a khawphu lo hian kan nei tha a kan hruaitute hi an fak awm thin a. An inpekna pawh sanga ruihhlo dona kawngah pawh an inlungrual a, a huho hian ti hian joint committee te neiin ruihhlo check te a tul a nih chuan tiang khan Saitual leh Sihfa inkarah te hian nileng ten dap a ngaih chuan an lo check thin a. Sihfa khua hi ruihhlo fihlim khua chu khawiah mah kan awm lo a, amaherawh chu ruihhlo zuar kan tih te leh damdawi tunlai ruihhlo damdawi lampang kan tih te hi la fihlimin kan inhre hlauh a. Kan hriat loh kar a lo pawp a awm a nih loh chuan khawpui ngheng maiah chuan kan awm na chungin kan la zia rih chuan kan hria. Aw a ni chu hei Saitual district a nia tiraw Saitual district a ni chu. Office dawr kawngah hian harsatna in tawk ve thin em la. A tawk viau lo a, marawh chu a thingtlang nana nai chu han kal sual a officer te an lo awm lo a, rawn kal leh ro chuti hunah chuan tih hi chu a awm leh zeuh thin a, hei hi kan harsatna tawh chu ni mai, thil dangah chuan harsatna lian tham chu awm lo. A nih chu mawle engpawh ni se helai inbiakna hun tha tak kan han nei thei alawm ka ti hle mai a, tichuanin ah. Kohhran chungchang kha ni a sawi a, Kohhran chungchangah pawh hian Kohhran tam tak kha awm lo tih thu vel kha kan han hria a, khaw inlungrual tak mai an ni tih te pawh a hria a, lawi lian hi pawh hi a awlsam a, inkhaw thenawm te hi tute nge an nih hlawm chhim hmar chhak thlang dang zawng khan. Hmar lamah chuan in lo kalna Saitual kha a nia, chu aw chhim lamah Saitual a nia, hmar lam hi chuti hian khaw thenawm kan nei ta lo a, tuivawl kan zuk sut tawp a. Tichuan he lamah khawthlang lamah tual bung hei khawchhak lamah pawh khitah tuivawl chhak lam sai chal chang zawl tih te hi min hual tu ni daih a ni. A nih chu mawle. Vai vai tak kan awm lo a e dil khan kan khaw tlang khulai sih fa ram chhung si ah khuan aw peng kan rawn hmu aw dil khan khaw te tak te a nia a ni ku kum kan hneih ber chu ni mai. Aw a nih chuan khaw thenawm te nena inkal pawhna kawng hi eng eng nge kawng dinhmun hi min han sawi sak ta che sawlaia kan rawn zawh lampang kawng chauh kha mi hmun dangah hian a awm em? Tun hma chuanin hemi Suangpuilawn road Khawlian supply kawngpui hi Sihfa hi kal pal tlang thin a. Congress ministry hmasa lam tawh khan Sangkhatsakua sawmkua vel lai khan hetah kawng thar khuan tuna Phullen road kawng thar khuan Min hel ta tih hian khawmawng ping ni lo kha khawmawng pingah kan awm ta a sangkhat chakua sawmkua chho atangin tichuan kan khaw thenawm te nena kan inkal pawhna tur pawh hi tikhan a ping ta a Saitual lam chhuah ka atang bawk hian tualbung lungpher buh ban kan tih te pawh hi let zel a ngai ta anih chu u lam kawngah khuan tiang chu kan awm dan a ni. A nih chu mawle chuanin In khaw chhungah hian ti mai la sorkar office pawimawh a khaw chhung bikah a nih chu hei town area in ni ta a saitual engkimah khan in va tawm vek pha tho a chuti chung chuanin a khaw chhungah hian eng eng nge awm tih kha office pawimawh an chin deuh kha. Sub center health sub center pakhat kan nei a park hi chu. Sorkar office chu institution zirna in bakah chuan sawi tur kan nei lo. Aw aw nia nia tiraw town area in nia sawlai ah a saitual hla lo te a awm a ang kha ni e awle a lawmawm lutuk e hei inbiakna hun tha tak kan an nei thei a ka lawm lutuk e aw ka lawm lutuk e awle. Nuam a ni khua fai em em mai bawk a hei khua fai tak an ni tiraw in kohhran pawn tam lova in lungrual tak khaw in lungrual tak an ni tih a hriat a. Tin, hetiangah chuan kohhran an tam loh na nana chuan hlawm takin ngaihdan in ang a kal an ni tih a hriat a, chuvang chuan an hun kal leh zel turah pawh khaw duhawm tak leh. Khawngaih nat awm tak an nih zel ka ring tlat a ni kei chuan. Umm nia tiraw ale kan hlim tlang em Pu Chhante? E kan hlim tlang khawp mai hei nuam kan ti. Tuna kan awmna hi a tuivawl kai aw tuivawl lei kan pal tlang tawh a a ral leh lamah kan awm tawh a ni chuan kan thiante thenkhat lo la kal tur an awm a chungte chu kan la nghak lawk a ni chu kha tuivawl lui chu a ni a hei hi tuivawl chu a ni a chhak lam atang khian nia lo luang thla a a kam velah hian thlai chi hrang hrang an ching a hei an ṭam tih te behliang te bean chi hrang hrang te a lai hian a ṭha duh viau ni tur a ni. Aw hei Pu F Vanlalsanga phul len biang biakna rei lo te kan nei lawk ang e helai an khaw chungchang velah te awle ka pu chibai le aw chibai le aw helai inkhua hi khaw nuam tak niin ka hria kan an lu atang khan maw hei chu in engzah nge phul len ah hian awm le tunah hian kan VC te chhinchhiah dan chuan zanga 21 kan ni an ti aw a nih chu mawle chuan VC engzah nge awm panga a ka tih zawk chu VC member ni lo VC pakhatin min la awm aw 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 a nih chu ni chu chuanin khaw in lungrual takin nih kan ring ngawt a in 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 lungrualna te tha em lungrual tha e a nih chuan a mi chenga te hi a mihring zat awm ang vel hi a hriat theih em le mihring zat hi sanghnih leh zabawr vel chu kan ni ang e a nih chu mawle in thahnem hle mai a mipui nawlpuiin a eizawn nana an hman hi min hrilh thei ngem le eizawn nana an hman aw hian lo neih hi a la kal nasa a number pawh hi zahnih bawr hi chuan la pawt a a bak hi chu huan ram leh thil dang a ni deuh tlangpui a nih chu mawle engpawh ni se chulai chuan Ih kut hnathawk lo nei han tih ah khanin ahh lo nei ah tih ah khan huan tih vel te huam em huan kut hnathawk tih ah khan aw huam vek e keipawh hei huan ah ka in sawr bing a maw eng lampang nge huan ah hian tih deuh ber huan ah hian ahh hei S E D P atang khan kuhva ching te pawh khan an awm ve a keipawh ka ching a maw. A nih chu mawle. Pan hnah ti tual te kan awm bawk a. Umm chuanin a nih leh hei sawhthing te hi ching nasa em helai ah. An ching ve nual e aw. Mahse ngah tak tur chu an awm lo hria. Aw sawhthing eng thlai nge a that eng thlai nge tha deuh ber helai tlang dawng boruak mil hianin. Hmarcha hi tunhma chuan a tha thin a tunah hian kan hmarcha thatna lam ram hi thanglai lung sawn an chang deuh hlek a hmarcha hi kan uar ve thin a tin aw sawhthing pawh hi hei. A han ti a, kum tharah hi chuan an ching nasa ngawt ang. Aw, a nih chu mawle Saitual district in ni ta chuanin sorkar office tih lah hel inkhaw chhungah hian ih eng ang nge awm tih kha kan hre duh deuh a. Aw, BDO kan nei a, BDO office kan nei a maw? A ni a, dawtah chuan PHC kan nei a. PHC. Aw. Chuan PWD hi zaiin min awp a maw? Aw. A nih chu mawle a nih chuan hei. Chuanin VFA kan nei a maw? Health heti lamah hian. Zirna lamah hian enge inkhaw dinhmun tih lah ih zirna in te eng ang nge in nei le? Zirna in hi primary school pahnih kan nei a. Middle school pahnih kan nei a. Chuan English medium hi pahnih a awm bawk a. Chu bakah chuan high sikul pakhat kan nei a, higher secondary kan nei a, tunah hian science stream kan nei bawk. A nih chu mawle. Chuan eizawnna tlangpui kha anin ih kut hnathawh tih kha a ni a, nia hei kan ramah chuan kut hnathawh te kan inzirtir nasa a, hengah hianin eng lampang nge tunah hian an tih deuh ber. Aaa sorkar thar hianin sawhthing lam an han sawi uar avangin sawhthing hi. Kum thar lamah hi chuan ni kum atang khan an han ti tan deuh a, amaherawh chu chi chhuah tur te te kha ni deuh tlangpui a, kum tharah hi chuanin an ti deuh khut chuan ka ring a, hmarcha hmun te pawh a hran pa tih tum ten a awm. Thil pakhat ih society tih lah thlai thar leitu tura tih te kha in khaw chhungah hian an ding tawh em? An ding ve a, department khan ni kum khan din tur khan an rawn ti a. Kan VC te khan rawn hrilh a. VC te khanin din tur khan an rawn au a. Mahse zpm unit khan an lo din a. Kha kha sorkar lam khan ministry lam khan khami party in an lo din kha pawm turin an rawn ti a. Vantlang ina tih tura kan tih kha chu kan thulh ta. Khami khan ring ta a ni. A nih chu a tira an sawi dan kha chu ni ta chiah lo party tin atang khanin ih representative tih ang deuh committee member tih ang zawng kha tih ang chi kha an ti ta lem lo a ni maw an awm awm ka hre miah lo e e e a nih chu mawle pawh ni se nia khalai kha chu kan hre chiang duh mai mai kan zawt che ni chutah chuan thlai thar tih ila heng te hmun phiah te hi awm ve tawh em awm ve a nikum khan hei a ti tam ber pu Bahadur-a hianin Hralhna hriat loh vang khan mahni lawk khan a paih vek. Aw a nih chu ni chu in khaw chhung atang hian ih eng emaw sorkar lamah te pawh aniang chu khanga officer chhuak te eng emaw khatiang lampang khan awm em mi han chhinchhiah tlak deuh te. Kan nei tam lo khawp mai a tun hma khan kan M_C_S neih thin a hi pension tawh Pu Laltharmawia. Chu chu sorkar lamah chuan kan neih kha a ni thin a aaa han awm ve nek nek a heng professor te pawh an awm a tunah hian Pachhung college ah te pawh khuan tunah hian a thawk lai chuan Thanhmingliana khu doctor Thanhmingliana khu a awm ve a chuan hei doctor J V Hluna tih te ang te hi Pulen mi an nia. A nih chu mawle a nih chu mawle aw ka hria e. Tun hma a state librarian Silian Zama te ang te pawh khan an nia. A nih chu a nih leh maw ka pu Kohhran engzah nge awm chu in Kohhran hi Presbyterian hi intia rualin pahnih kan awm a. Chuan Salvation an awm a Baptist tlem an awm a UPC tlem nen. Aw Kohhran chu. A hrang hrang pali chu kan awm ve leh umm chung chu khawtlang thil leh thil an tih ni khaw velah te inlungrualna a tha maw kohhran hrang hrang mahni la a lehlamah chuan he kohhran pawl dang han awm ve te hi khawtlang in lungrualna ti kham khawp ang khan ni lo hrim hrim a maw tlem tlem an ni kohhran inzawm khawm tih ang khan in ding ve tho em helai ding lem lo ve kohhran inzawm khawm tih kha awm chuang lo maw awm chuang lo ve aw a nih chu a nih chu a nih chuanin hei. Thil dang daih kan zawt chiang a faina lampang in ngaisang niin ka hria inkhua kan luh a rawn luh tan tir atang khan kan en a rawn en phei zel a ih a khua a fai khawp mai a hei faina lamah hian in zirtir tha nge ni a ih. Kan inzirtir tha a kan VC te hian town sanitation hi an ding a sanghnih sawmhnih atang khan notified town kan nia town kan nih hma khan sanghnih sawm pasarih chho khan. Mizoramah khan pakhatna kha kan han ni ve a. Town kan nih hnuah hian town inelnaah hian ahh sanghnih sawmhnih pakhat hnih hnih chho kha chuanin pakuana kan nia nikumah palina kan kai chho a kuminah hi chuan pakhatna kan ni mai thei tih hi kan hope dan deuh a ni. Ani chuan i che van lo mawm em tiraw duh ka duhsak hle mai che keipawn ani chuan maw. Tunah hian khawpui chhungah pawh nise khawiah pawh hian pawisa leng vak a tlem tih hi ni deuh vek mai a amaherawhchu dawr neih te pawh hian inhralh har an ti tih thawm te hi kan lo hre nual a in khaw chhung bikah hian pawisa leng vak hi a tam em a tlem em. A tam lem lo a ni pawisa leng vak chu tam lo khawp mai. Chungah chuan harsatna intawk nasa em? Tlangpui thu in i hmuh dan a. Harsatna han tih ah chuan le. Tawk viau awm phei chu ka hre lo a. A kar lakah hian ni zawh inhlauhna hianin a zual te hi chu a rawn chhan ve leh thin chu ni. E e e a nih chu van tha em a. A nih chu sumdawng mi leh lai eng nge nih hetiang lampang sumdawng eizawng te tan ih i lo hmuh dan chinah kum dang an phah in i hria em kum dang hi an phah em i hmuh phak chinah. An phah. Lo deuh chu niang kumin Christmas te kha chuan aw aw ani chu mawle heng pawh ni se hei inkawmna hun tha tak kan nei a a lawmawm lutuk e chuan hun remchangah kan inkawm dawn nia tiraw khawchhung vel te pawh a remchang a ni chuan nakinah kan fang kual vel ang a tiraw khi lam khi eng veng nge khilai chho khi khi mi a tlang sang lai khi damdawiin PHC ania. Kheti lai khi damdawiin veng chu ni deuh mai a helai pang chho hi chu ar farm veng kan ti mai a farkawn kan ti a helai hi saw lai saw ar farm veng kan ti a a piah saw mi hla saw chu new khandaih an ti a hei hi khilai chhak tlangah khian khandaih khua kha a awm a khandaih veng thin kha a ni khata insawn thla ho khan new khandaih an tia saw ti lai saw a hming an lung len avangin. Khi ta khi eng biak in nge ka pu kan zoom deuh anga aw khi khi. Aw khi khi Phulian veng thar biak in a nia Kohhran biak in chu chu a hnunga a chung sen awm khi RD video office a nia tuna kan sorkar liam ta mnf sorkar in an rawn sak kha a ni. Aw a nih chu mawle office pawimawh tak tak te pawh in lo nei nual mai a nih hi. Ano khaw chuan eng veng nge ti ta daih la khilai khi Biodeo complex kan ti a ani chuan tuna kan awmna kan dinna hi Diakkawn Diakkawn maw saw lamah sawn a la awm em khua awm e a la awm thla zel ta rawh a ani chuan remchangah kan la en dawn nia tawh a liamah sawn milukhai pawh la ding Saw lai tlang a rawn lang si rawn lang saw saw zawng in tlang a nih saw zawng in maw an khawhlui tlang a nia tunah sawn a tlak lam ruamah sawn an awm tawh a saw mi lo vah lo awm pheuh pheuh pawh saw zawng in ho lo vah a ni e a nih chu a nih chu a va lawmawm em a bengvar thlak hle mai biak in nge khi khi Phulen Kohhran biak in a pangai maw a tira biak in ding hmasa ber tihna a ni chu maw Presbyterian ah chuan aw helai khuaah aw. Ah ni lo ve hei hi chu khitah khawhlui atang khian sawmkua pali khan a rawn tla thla chauh a maw. A nih chu nih chu aw eng pawh ni se khalai kha kan hre chiang viau turah ka ngai hei hi. Aw kan community hall a nia. Community hall maw hei sak in sak zawhna rei tawh em? Rei tawh. Kan sak zawh kha sang hnih hma lam a ni tawh ang. Ih tuna secretary pu K L Thawmmawi a hun lai a sak a ni video nih laiin. A nih chu mawle. Mi engzat nge leng? Aaa an zahnih zahnih vel zet bak kan leng lo. A nih chu a chu aia lian chu in mamawh a ni. E lian kan mamawh auditorium pawh kan beisei a mahse project an han siam hi tlang thei lo. A nih chuan maw ka pu in khaw chhungah hian in fiamna lampang te hi in uar viau in ka hria tun hma atang khanin infiamna lamah hian field in nei tha em football field nei tha maw aw a nih chu tunah hian inkhel lamah hian helai tlang dungah hian eng emaw hming han lanna leh khatiang lampang kha a hnai vai tun hnai an nei. Kum hlui. Mai ah pawh khan Phuaibuangah Zone Championship an han khel a, an han cham leh. E, a van lawmawm em tawh rawh. Chuan nia inkhel thil dang infiamna chi hrang hrang a awm a, khang a dang te kha chu han zawt lo mai ila. Hei football bik a hi kan ngaihsan filawr kha ni vangin kan zawt bik che ni chu aw. Awle a lawmawm e.